Kumsang ni som ni pahnih kumsang ni som ni pahnih December thla lo zawa kumthar kan lo chuang kaya pathian khong ina zara kumsang ni som ni pathum dam takin pathian in hruaina kan lom em a keile ka chung kwa te ka pasal fanau te nen kumthar ruai the ni chu January ni hnih kha kan han the ve a tihian tlangah te kan kala ka fa te pathum nen lim takin hun kan hmanga pathian min hruaina kan lom em a hei kan document atan kan han dah ve le a apa atel lawa chan chu zai khawma apa atel lawin ka fa te nen kan leng ani hei mi lo thlir sak ve le mei ula tikhanin fa te hi pathianina kan enkol tura kan lei ro hlu van thleng kan chhawm theih min pek te an ni a chuwang chuan fanau enkol na hianin kan theih tawpin kan thawk tur ani a chuwang chuan ka fa te tan heih tawpin hun leh tha sengin hun te pawh kan pe ve thina chuwang chuanin tleima zawng video tawi te ka rawn dah mai dawna hei mi lo thlir sak leh theuh dawn ania ka channel min like a min subscribe sak thin tu te zawng chungah lam thu kan sawi le Heret tlangah kan leng dawna ka fa te nen kha mountain ei chu khaya hai an fel dawn ania ei ni chu tlema hian kan in pa ul ula hei kan ba te pa ul ula ni ya kha tiam tiam nom don em a vậy trẻ số cần lên về phân đón xí là quá vậy trẻ mai in cần lên á và tên nền khan nhé apa khá dai không đủ xe apa chỉ cần đâu cần bùi về là quá ấy mà pha tên nền cần cái là nỉ hai anh nghe sợi đủ tên này em pha tiểu mang tiền nghe sợi đủ em là hơi tệ sợi đủ này lắm á này về sắm là nói bên chị em cái lệch làm đủ cái qua lên rồi nè mặc lo turin cái qua nè hello bên số zero ở cái số đó các bạn làm gì chắc phải rồi cái này nó sẽ là sai vậy Jenasa, hero. Heta kaltur. Heta. Iya. Kalau. Jenasa, heta kalau tu.
có đơn này hai nói với chị em cần lấy cha kiếm đi cái cần để ngon chị á nắng nói với chị em cần lệ đi em đi nè